tun tuma hian WhatsApp hmanga MRB Mizoram Rural Bank a balance en dan kan account na balance en dan an sawi dawn nia tam tak chu an thiam tawh mai the ma se na thiam lo tangkai pui kan awm takin in kan dah ve dawn ani tunah hian WhatsApp he number hi chut lu tur nia 9289902997 hi WhatsApp kan chulu dawn ni hang chuanin heta aron tar ang hianin hi tih kan chunga practically kan ti dawn ni thil har sal tuk ani lawa chuwang chuan hupur lutuk tur pawh an lo kan thiam tlang vekin an rinawm WhatsApp kan hmang thiam theuh a chubang chuan WhatsApp kan lut anga WhatsApp kan lut anga contact new contact hian kan lut lenga kan number tih kha MRB balance tin ka save anga MRB balance tin ka save anga chuan number kha chu lut anga 928970 ka chu lut anga ka save anga chuan ka contact ka refresh a chuan MRB tih ka zong le dawn ni MRB tih ka zong lenga in update chia MRB tin ka zong anga tikhan hi tih ka chu lut ang hi tih ka thona chuan ka duh min thlan tira mizo a tlanga English hmang pon English hmangin a tih theih ta ni tikhan chuan OTP hi lo thlenga ta inziak ang hian OTP hi chut lu tur ani OTP kan chu lut anga OTP ka lut anga a copy a paste mai dawn ni kai chuan a copy ka paste anga tikhan send lenga chuan ka duh zawk min tlaron thlan tir le a verify dawn ni chuan lai hnuai mi kha kut tin a kawh kha kan khawih a chuan account service ah hin ka lut a nak leh rawng panga kan account a digit tawp pali te kha number pali kha kan account number mi kha chut lu tur nia tuna account number a digit tawp a number pali an chu lut anga hnuai arrow kawh hi chuan balance